kar le ni lai ni khian US President Tharatan Joe Biden chulak lo ani to dona tuna hian USA state somnga ale District of Columbia DC a chuan boina thleng thei reng ani ti hria in ven himna lam thok tu te anin raling na sa hle mekani National Guard sipoi te chu US mun sang sang atangin Washington DC a cha khom an ni a January ni ruga mi puipung khomin boina an siamang kha a thleng leng ti lawin ven himna lama thok tu te chuan roman na an siama FBI te chuan Donald Trump patan tu te chuan state sang sang somnga a state khopui a boina an siam thei renga ral thom le na boina an siam phei chuan a boi thlak hle don ti an soya tun a hian Washington DC a National Mall chu khar ani to a Washington a khopui lun deuh deuh laya barricade san da thluah to ani Joe Biden a pol te chuan mipui te chu COVID-19 hripui wangin Washington DC a zin lo turin an ngen to a thu nei tu te po in president thar lak lu na in khom hi mani in lama tanga en mai turin ngen na an siam bok Trump a zui tu then khat chuan bo in chol ni January ni som pasari hian an lung oi lo na lan tir turin online lama hriat tir na an chua president lak lu ni a Washington DC pan khom turin an ril bok ani state sang sang in ven himna lam an ti khawa rally nei an khap deuh veka Maryland, New Mexico le Utah governor te chuan boina chuak thut thei ven nan ti in state of emergency an puanga California, Pennsylvania, Michigan, Virginia, Washington le Wisconsin state a chuan National Guard sipai te duty ti ran ni a Texas state chuan khopui chu nimin inrin ni tangkha ni lai ni president lak lu ni thlengin pon number tanga khol jin lu an khap bok Virginia governor Ralph Northam chuan kan state a lo kala ril rutik lo pua Washington pan in tumani chuan kir le ngal ro kan ram khopui bera hian chu tiang mi te chu kan lo lom lo chewa in chehlekani chuan Virginia state thunei tu te chuan dolet ngal tur chewin kanin pe vekani ti in warning ati chuak heti lai hian karma sa a Washington DC a boina siam tu te kha President Donald Trump patan tu Christian te an niam ti zona a meka kha boina tel tam tak kha Christian ni in America rama Christian na po in sai sel a hloa Christian zinga po in enran na a thleng mek anti US capitala boina a chu ma khan Christian tam tak chu an tong traya President Trump pahil angin Christian tam tak chu US capitala kalin America hum him turin an chuaka Jesus 2020 ti campaign flag te chu Trump banner le US flag te nen an keng kop loma mi then khat chuan thinga siam cross lian tak kengin a then chuan juda te hamri te po an keng tel ani heti la hian Christian then khat chuan kha boina cholaya an sa kho chin chin ale Confederate flag an hukop te kha an ip choi choi ni in an soya Billy Graham fapa Franklin Graham tu soi chawngin mithen khat chuan Trump chu America rama Christian na choi nung tu ani anti bokani US capitola boina chu amani khan Christian then khat chuan Washington a hian Jericho kong zo nein Israel faten Jericho khopui an lak dona anti angkha a ang theyang berin an lan tira ma se hetianga malak na hian politics lama in tension na a thlen ang bokin tuna chuan America rama sa kholama in tension na a thlen tamek ani nikum kumsang ni le som ni khan America rama mingau zinga mun nga thena mun li te chuan Republican President Donald Trump an tran thu an soya ma se America rama mi hang zinga za som ko zet chuan Democrat presidential candidate Joe Biden an tran zok ani kumsang khazkwa somsari chawatang to khan America rama mingau evangelist te chu politics lama mi puite ngai dan ti danglam tu an ni dai to a now ti tlak khapte sa kho zalena dan ti chaktele Israel ram tran tlat te chu an thupui an renga President Trump hian ro arel chungin now ti tlak du pol te tran puina ati klem chara US sarkar lai pui ko sang sanga rorel tu turin sa kholama du fir deuh arwata Israel chu athei to patranin President dangin an ti ngam lo Tel Aviv atangin Jerusalem US embassy ason boka hei hi mingau evangelist lar zong in an tu sam ani Trump hian social kaina lai nei ti chu an poma mithiang lim ani lo ti an pom thu sein Texas a mega Charles Shoi tu Robert Jeffress chuan sa khomi takani lawa
chutianga in lan tir po atum chuang lo Christian te hian ami mal angin kan en lova a policy kan en zo kani ti in Trump chu tha an ti thu alo soito ani heti lai hian hetianga mingo Christian Paul sang in politics an khel dan hi mi then khat chuan an soi sela American ni chuan Christian ni tur ang dewin an campaign ni in an soya Trump a vote chu America rama Christian na choinun na atana thil poimo ni in an soi thin an ti ve thung hetianga Christian sakho betu te zinga le sakho ho tulian zinga ngai dan nget tak hi Trump hian chiang taka muin campaign nan thiam takin amang thina Christian na chu hum hal atum thu soin ama tantu te chuan Trumpan America hi ropui takin isiam leangu ati thin chu America ram hi Christian rama isiam mangu ati na ni in an ngai maka nikoma Ohio a rally anaya Trump hian Biden a president chuan sakhua om lowanga engma om lowang Bible arab rualanga pathian du lo zonga tiang pathian adu lova silai po adu lo ti in asoyani hetiang hinima se January ni ruka kapitola thil thleng awangkan USA Christian te chu an ngai dan ai nang lo chho meka Episcopal Church of the USA presiding bishop Most Reverend Michael Curry chuan kha boina kha tharuma thu leina hne chu tumna thilpoi thuk takani ti asoya Episcopal Bishop of Washington Right Reverend Marian Badi Poin kha boina a tel Christian ten Christian chin chena an keng langkha Christian na kalphung bo chena Christian sakho soi chena ani ative bok President atana laklo tur Joe Biden hi Catholic ani thu soi thina nia kartin mas atel thina athu soina po Bible thu asoi tel fowa miten khachuan Trump a hin Christian te tan vote chi jok ni in an soya chuti lai chuan ama tantu Catholic we thok te chuan LGBT rights tantu ani wangin Christian taktaka an ngai lo ve thobok USA evangelical writer le radio host Eric Metasas chuan US Congress ti boy tu te kha Christian diktak ni lawin left wing antifa activist zingami Trump patantu anga kal khom ni atia Franklin Graham le Jeffress te chuan pathian ngaya thil sual ni antia Trump pathiam lo na ero an soi du lova Graham hian antifa te thil ti ani arin thu asoya FBI te chuan kha boina khan antifa activist an tel ti finfiana haum lo anti ve thung engpo ni sela khovel ram ro pui ber USA thil thleng mek hian khovel hun sang sang mi te ngai dan po ashwai dar sak na sa hleya kuntina ngai dan in hang lo siama Mizoram lama po Trump patan tu le tan ve lem lo te omin Trump patan tu zinga president ani le ngei ring po tun thlengin an lo ma an thom po ring viawa chuti lai chon Trump pa hun la top to ani ti a ngai tu po tam tak anum bok ani